Course ah khan thla kan lak tawh kha aw eh nangmah ni maw nang i ni maw nang ngei hi lo ni e idol tang a rawn let chu i Idol tang a rawn let chu i met ngeng ngang mai sia. Film star Emma Emma Hauhnar i ngaihdan. Mizo hmeichhia lar ah chuan a hmel a sial ber. A hmel a unique ka ti ber. Hmeltha. Vuani hi hmeltha i ti em? Umm hmeltha cute. I lo kir dawn nge ka sam ka ti kir dawn te. Kir zel rawh se. I glow a reh deuh tlat lighting kha pawimawh ka tih kha hei lighting hi hei tih hi chuan kha kha tih chuan thim leh deuh maw. Umm. I thianpa khan Kim Kimi Ralte of model nen khan min hriat pawlh lo hram se, mahse Escape Engmawia kal tlanga model ka duh ber a ni ve leh thung. Zai thiam i inti em nang? Ti em em hran lo vantlang. Kei chu zaithiam ka ni lo mahse mi chuan min ti a. I hairstyle hlui nen khan i cute e nia hei hemi hi a reh hunah chuan a rawn ngil leh tawng chu. Nancy bye bye Baptist nula i duh tho em boss press ah ka rawn inlet mai. Baptist leh Press chu an dang vak hlei nem. Umm kohhran an buai lo. Prep Press leh Baptist te chu in ang deuh reng lo. Chutiang in umm thawh dun theih loh vel kha awm hran lo ve. Ronaldo nge keimah nge nangmah. U Zomuan Nancy bye bye Nancy bye bye. Mutui min tih hmasak ber zana lawm avanga ka tlaivar thak van awi awm lo ka mu duh tawh ang puipui tiin min lo bye puipui bye bye i tarmit kha min lo pe no ka nu Jasmine i zar ka nei ania maw very lu i hairstyle hi ema ngah hi chu hlui a ni Zoman min lo bye bye awle a ti khal thang bye bye. Khal thang i rawn ti ve ringawt la ti la hre lo le. Tarmit chu in hmeh ve a thank you. Ukhosh a rawn lut tlat mai a I am honored. Ukhosh a? Umm. Ukhosh hi chu a bon a ni. Ukhosh a hei Ukhosh Gilan i bon a ni a ti. Ukhawsha kan ngaisang. Ukhawsha kan lawm e bai bai. Emma hau hnar hmeltha tih chuan keipawh hmeltha min ti chiang. Aniang. Rinhlui bye bye. URD pawh lo lut zo man hi min follow back hunah dinner ka treat ang. A thiante nen ah ka va follow back nghal ang. Khawnge. Please in ka mu duh tawh. Awle. Min lo add tih khan enge awmzia. No bye bye ve tawh la Mary May bye bye. Mipa tak ngial pawn muah an ti che. No homo. I over ve se. Yeah. Hlan dawn lo ranks. Zawm min lo follow ve awle. Min lo bai mali khawl hring bye bye. Khawnge saxophone a ti u khaw hian. Khawnge saxophone a ti. Kha hrilh rawh. Ham zo chiah. Ham zo chiah. Music video te siam hnai dawn tawh em? U Zoman, Yes, tum ve e. Music video ang pui pui nih loh pawn hla thar hrim hrim ang kha maw. Saxophone rawn keng lo tlat damdawiin ah em chuan U Zoman la live rei dawn em ka hre lo la. Sir i lang paw phuk mai. Ka chat a. Nun hi mawi reuh thei e nui hi nun eh thank you nui nui mai rawn ti vel ang umm hei hei ka vei a ni ta na mahni chuan ding ang kan ding nuih RS a vei nuih kha chu kan tluk chiah lo deuh a ni chuan milo bye bye ve PC ruat kimi bo vai boss i glow up hma. I chalsam rual thap dawn tih se era dawn ti sei era top 20 tangkan ka lo deuh thank you I appreciate it will you marry me yes chini khing te ka lawm e enkawl a child of god u zawng in nei ang lal enkawl a hi a lal enkawl mu rawh. Aw zawng maw an min la hria em diki rual te hria e mi than siai teh ka thiam lo chhing sak an a hello kum thar chibai le kum thar chibai u min lo bye bye ve teh duty tan hma in vat teh a he tlan teh i duty nuam le cute lutuk miau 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 Biakmuana junior hmanah biak biakmuana te lar lai khan thingpui dawrah ka thawk thin a bara bazar a lo eng kha bazar pui ami bazar building lian deuh an thiah tak kha. Aw khami bazar building lian deuh englo chungah khan ka thawk thin tah khan a rawn kal a biak muan hi thla kan lo lak pui luai ka la naupang lutuk ka la hre reng khami dah vat a zawng awm lo fo miss mahse ni bulah ka sawi nge ha Zomani hello min lo bye bye mutui ve zadi lal tha zawih pai mutui u Zomi mutui u Zoma min lo Zualtea hei chu naupang a ni a nih hi eng a tinge naupang in Instagram te in khawih Instagram te chu kum 18 tling tan chu lawng. Ruat te ten a lo leng tawh la awle nangmah tawp kha one scoop zawng sang whatsapp message en rawh a va buai thlak tuna a rawn lut ami kha awm awm lo Hello bye bye bye. I can't share ve vat che Tlante hi bye bye Tlante hi bye bye mutui Intermit ang hi lei ve aw Situation. Lo leng rawh.